Vawiin session kan Minister pahnihte demand sawihona tlangpui a zawng zawng chu ni hauh lova ka rawn la khawm a, kan lo ngaithla ang a, eng department nge tih te pawh kan ngaihthlak pah hian inhrethiam thei ruak awm e, kan play nge aw. Deputy Speaker vawiin ah hian kan sawi duh a chu kan Home Minister zawm takin he House ah ngei hian Champhai zel tang nula rim chungchang a sawi kha serious hle in ka hria a. Kha thil kha a pawi ka ti, state dang te hian an hria ang tih pawh ka hlau. Khang te kha vawiin ah uain up na hian enge ni a chanchin kha kha khami hun laia duty te kha suspend an ni em? Eng angin nge hmalak a nih? Tun hnuah la awm em? Hetah hian a thawktute ah kan kangkai leh mai anga kan dem leh mai dawn em ni? Hmunphiah chungchanga RR Associate te Kan dem ang mai khan nge kan kal dawn? Hei hi moral responsibility ka nei a ni tiin kan minister te hian anmahniah an inpuh ngam dawn em tih laia kha uen apna te pawh Pu Deputy Speaker min han thailan sak thei sela tha in ka hria a. Awle, a laih khanin Opposition Leader Pu Chhantea pawn kha kha rawn sawi a, ka rawn la chhuak tel kher tawh lo va. Khami kan Home Minister ina a sawi kha pawi kan ti hle mai. A chhan chu khulaiah a ti nghal muang lo va, ka tia tlan chhuak mai mai thei awm kha fuh lo mang e. A tlan chhuah theih lovin siam that a ni tawh e tih tal statement siam leh se va duhawm ve mawle, tiin a rawn sawi a. Pu Chhantea khan chu chu ka rawn la tel kher lo va, chhan chuan topic a in an tho vang khan amah chu he thil chungchangah hi Pu Sapa hian a wind up naah sawi lem lovin ka hria a, a chhan chu ka tiang zawhna leh chhahna neuh neuh kha chu hun a rei dawn avangin ziakin kan inchhang mai dawn nen ti tlangpui a. Pu Duh erawh chuan a wind up naah ai ka ti a discuss a discuss naah sawi lang tho a, kan en dawn tho a. Awlsam tein sawrkar hmasa atanga kan ko chun a nia khang kha chu tih vak ngaih nawm lo tih kha a ni mai a. Amaherawh chu khimi i zawhna kheuh beuh kan ti dawn em niang zawhna khami va thur lai te khatiang vak Kher lai te ang chi erawh kha chu chhanna pe lovin ziakin kan inpe mai dawn nia tih khanin an fun khawm niin ka hria. Engpawh chu ni se ngaihthlak chhunzawm zel ang aw. Te hian i ding lam a mite hi hmunphiah hmanga mi vuak an tum deuh niin ka hria a. Hmunphiah hi invuakna tur a ni lo. Bawlhhlawh phiah faina tur a ni. A hmanna tur dik tak chu bawlhhlawh phiah faina tur tualzawl te, Inchhung bawlhhlawh te phiah faina tur a ni a, ka tel laiin kan u in hmun phiah fawngin min vaw tawh a ni. A na khawp mai, Pu Chairman. Chuvangin keini chuanin bawlhhlawh phiah fai nan kan hmang dawn a, theih phei chu ni se, sorkar hmasa te bawlhhlawh hi kan phiah fai nan te pawh kan hmang mai thei a ni. Chu chu thuma hruai deuh kan sawi duh a. Pu Binzilala hianin social media ah an live lai comment te leh neuh neuh vel a en thin a mawni aw kan tia hmun phian sawi piang hianin mnf ho thil tih fai phiat fai ro tih vel comment a tam thin a, chu chu rawn a rawn thur chhuak ve nalh mai a, a hlimawm ve hrim hrim e. Tunah le hei hi ngaithla ve lei la. Tin, hei Soil Department Pu Lalthansanga hei hmun phiah hi kan sawi thin a, a department chan tu tak nen an kan la sawi lo va, chuvang chuan Zoram dung leh vanga ah hmun phiah chingtute pawh kha lo lung ngai lo ula, vawiinah a chang tu tak Minister a thleng chauh a ni. Chuvang chuan a wind up na lo lung ngai su kan rawn ti fel dawn e, a rawn ti thut lovang tih pawh a sawi thei loh. Kan hmun phiah hi phiah fai nan a tha a, han inkhawn lawlh nan te pawh a tha tho tih kan hriat tawh kha. Vawinia hian Zoram dung leh vanga kan hmun phiah chingtute hei kan Soil Department Minister chawm tak hian an au thawm hi beng sikin han ngaihthlak sak leh sela sum awm ang ang te pawh hei a hun lai a la nia, sawhthing lei a la hun lova, ai eng lei a la hun bawk si lova. Kha kha nuai vaibel chi za sawm kan dah kha laps thei te chu ni che hei financial year a tawp dawn leh nghal a laps ve meng tih te pawh a la awm a, eng pawh ni se la he changtu tak a thlenna tur dik tak vawiin hi nih hi tih kha kan sawi duh a ni. Hei zawhna pawn ka zawt tawh a, Vairengtea. Umm a Pu Rintluang hianin topic dang a rawn tih hawt hmain a rawn vai vung hmain hun phe chungchangah hi chu Pu Duhana a Discuss na tawpa sawina a chhang deuh fawk mai a, kha chu kan sawi dawn tawh lo, kan sawi leh hram ange a ti a, Pu Chate chuan a chhan vak a rinawm lo a, Pu Chate wind up na hi ka en tawh lem lo a, chhan chu zawhna leh chhanna chu ziakin kan inpe mai dawn nia an ti a, anmahni ah an. Department chana an rawn put luh a wind up nan an hmang avangin ziak sa chhiar deuh pawp pawp a nih vang khan ka en kilh kel tawh lem lo va. Chuvang chuan hmunphiah chungchang hian rawn la ti viau mai a, ngati nge maw? Nitin hmunphiah hian rawn buaipui ni, nitin ti mai tang chu san an nei piangin chu chu Pu Duha na a kha a khaikhawmna a rawn chiang tho tur a ngai ang. Pu Rintluanga hianin Home Department lampang a rawn kher dawn a lo ngaithla ang. Kan Minister zawm tak post tlawh kuala zin khan kan Police SI pakhat leh ASI pakhat leh Constable paruk chunga action lak a ni a. Hei hi kan information hi a dik lo deuh nge aw, kan kut a thak mah mai maw tih ka sawi duh a ni. Office Memorandum a hi January ni liah chhuah a ni a, January ni nga ah Kolasib District in an dawng tih hriat a ni a. Chuan January ni nga ah chuan heng SI pakhat leh SI pakhat leh Havildar pahnih leh Constable pathum leh Driver pakhat hi action lak a ni a. Hei media te kan lo hmuh ang hian ramri duty police dan lo a pawisa la officer ka suspend a, midang pawh ka dim chuang dawn lo a ni. Tih tawngkam te media lam atangin Minister tawngkam ni awm takin kan lo hria a, hei pawi ka ti khawp mai a. Dan anga mi dik lo kan hrem anih pawhin a mimal ang zawng a um zui hi tha ka ti lo va. Tin, hetah Vanglaini front page ah te, DD News ah te, tin Prison Department staff, Prison Department tlawh tum te pawhin he thu hi repeat zel a ni tih hi news lamah kan lo hmu a, a pawi ka ti khawp mai a. Ninga January. Sangni 24 hian he police an suspend tak te leh an transfer tak te hi Vai motor number AS 01 MC 8323 hi hian ninga hian Vairengte Gate a pal tlang lo va. Khawngaih takin a budget ah khan a chen deuh thei em? Aw, a hawm alawm chu chu ka sawi lo Pu Speaker. Aw, niruk January Sangni 24 ah zan dar riat ah check gate A pal tlang chauh a chutah a thil phurh chu hmarcha a ni. Hei hi gate entry a chiang takin kan enquire a, a lang chiang hle a ni. Chuvang chuan hetiang anga enquiry emaw leh report fel tak dawn ni lem lo suspend kan ni mai maw tih hi kan tarlang duh a. Chuvang chuan helai hi kan Minister pawh hian a information en ngunin tunah investigation tih mek a nia heng te pawh hi min en uluk sak sela ka duh khawp mai tih ka tarlang duh ni tih ka sawi duh a. Program tluang hianin Police pahnih suspend a pahnih ni kher an khami kha a hma atangin a rawn sawi chhuak leh thin a, Pu Sapa khan a sawi chiang viau a, rinhlelh awm khami ah khan mawhphurh chu nia kan suspend a ni mai Tin, sawi chiang vak duh loin tawi fel deuh khan a chhang fak tawh a. Tin, hetiang tih chiang chu kan dim dawn lo tih a rawn sawi a kha chu khai erawh kha chu ka pawm ve ta hauh lo. Kei chu khawtiang an tih kha tha ka ti khawp mai a. Hei, tih ti phung mah ni se kan sawi mai mai anga zpm sawrkar hnu pu Sapan home atang atang hianin ih Thuneitute lampang kha ti mai zel a, police lampang te leh hetiang neuh neuh hi biak an nuam riau in ka hria. Ni dangah pawh biak an nuam tho nga, amah erawh chu biak an nuam leh zual. A chhan chu hotu lu te an dik tawh avangin leh awlsam takin mipui ten sorkar kan au ei pha tawh nia in a lan tak avang hianin hnathawktute pawh an inluling lem lo va, pangngai deuhin polite takin mi an be tawh niin ka hria. Tun hmain an inluling thin deuh hlek a hriatna te ka nei ve thin a, mahrawh chu thil hi a proof na neih thlap thlap loh chuan sawi huai har a, mahse chu chu ka hriat dan a ni. Tun hnu chuan biak an nuam thin, keimahni tawn ve chinah pawh biak an nuam a fel tawh hlawm lutuk. Chu tak chu kei chu tha ka ti riau, khatianga han invo pung tih ang tih ching chu kan dim dawn lo an han ti vel te kha tha ka ti kei chu daih mai na leh a sawi chhunzawm hi ngaithla zel ang. Chutih rual chuan nia kan Home Minister hi rinai hian he lamah editorial lamah hian lo thawh hlawk thin a hi a la kalpui mawn chu ka ti. Hmanni ah Pu Speaker i ho kan session ni ah te pawh khan sawrkar hmasa in cheng nga pawh min hnut chhiah lo ve. Paper pawh hi hnung lampang awl hi hman zel kan la duh a ni an ti a. A thawm a mawi khawp mai. Amaherawh chu ka sawi duh zawk a chu nichinah kan member zawm tak Purva Romawi sawi ang khan Saski Part Five-ah Mizoram Home Department atan hian crore 50 nuai 50 ngawt mai hman loin hnutchhia a ni a. Chuvang chuan thu tak hi kan sawi a hunin ka hria. He House tizawmtu kan House ah kan Minister zawm tak Senior Minister te an ni a. Chuvang chuanin Tuapa kan dai chu he House ah hian la lut lo ngawt hi ka sawi duh a ni. Thudik sawina hmun a ni a, chuvang chuan kan official te leh kan media lam pawhin ip ve deuh thin i tih hi kan hriat a tha in ka hria a, chu chu home chungchangah ka sawi duh a. Ngati nge maw chenga pawh min hnawtchhiah loh tih ka chuan sawifiah zin tawh tehlul nen aw an sawifiahna khan pawm lo a nih pawnin an pawm lo a ni mai a, Marawh chu an sawifiah tawh hnu ngai entir an hmun phiah pawh an rawn sawi chhuak reng ta. Tunah khami mi man chungchang a rawn sawi chhuak a, chenga hnutchhiah loh chungchang a rawn sawi chhuak leh bawk a. An pawina hi tharlam deuh hi zawn a tha. A chhan chu an insawifiah a, an insawifiahna khan pawm lo a nih pawn mipuite thinlungah chuan a insawifiah tawh tlat a. Kha vang khan a ngai leh ngai a rawn phawk ang khan ang viau mai a, thu thar teh hluaiin a rawn phawk lo tlat mai tun tum chu eng pawh chu ni se a tul viau in an hrianin ka ring a. Tunah chuan Pu Duha thusawi Khaikhawmna hi ah hianin midang ho thusawi pawh kha rawn react kual avang khanin Pu Duha thusawi hi ngaithla deuh pawp mai la chiang maiin ka hria. Amaherawhchu chu thupui pathum pali vel deuh ah chu ka cut a chhan chu a zawng zawng a tih kha mipui zawng zawng tana interesting lo deuh te pawh kha awm ve theih takin. Hei kan zel dinhmun hi an tawk em em a, tin a hungna te chhia a, a building te a chhe em em vek tawh a. Chu chu kan vei em avangin Zel, District Zel paruk, Aizawl, Lunglei, Champhai, Kolasib, Serchhip leh Mamit te reconstruction atan hian crore 55 Saski atangin tun hnai mai ni ni thum lekah khan kan ruahman a, hei hi min approve sak ngei pawh kan beisei a, heng atang hian kan zel dinhmun hi a building te a ziaawm chho tawh kan beisei a, Champhai zel pawh kha Khati heu huau a pawp khan kan han ro chung kha ni si a, kan Home Minister hian engtin nge pin tak chu amahna rawn sawi tur a ngai ilangin khang zawng zawng kha thla hnih khat chhung lek khanin kan ti fel duak duak thei bik lova, amaherawh chu tan kan la a ni. Pu Speaker, IR Battalion kan din hi kan ram ina kan tihsual lianpui, blunder, a niin ka hria a. An din dawn pawh khan din lo turin kan ngen trawk trawk a ni he House ah hianin. IR Battalion hi Mizoram ta a ni lo. Kan thuhnuai awm pawh a ni lo. Duh duh hunah, duh duhna hmunah Central Sorkar hian a deploy thei a, a deploy bawk thin. Mizoram pawna deploy an nih pawhin an senso zawng zawng leh an hlawh kan pek vek a ngai. Mi state te police tur kan tum kep ringawt a ni tunah hian. A thlak lutuk a. Amaherawhchu khatih lai kan sorkar khan police lak khan chak zek zek a. Police an mite thun an chak zek zek a an ti lui a, tisuin la inchhir ang. Kan sumin a tlin a nih chuan Mizo Battalion, Mizoram Battalion, State sorkar hnuai awm tur i din zawk ang u kan ti ngawih ngawih a ni. A tawng khi na chho dawn khawp mai a, a tawng na deuh fak fak khawp mai a, IR Battalion dan rawn din hram bawk a nia, a huat thla loh awm a tia rawn sawi a, ngaithla ang aw. Mahse an ti lui a, tunah hian mi fa hrawn hrawn ang kan enkawl ang kan nia, mi fa kan chawm reng a ni tunah hian. Chu chuanin an chungah thuneihna pawh kan nei tak tak lo. Amaherawh chu kan ti tawp thei tawh si lo va, a pawi khawp mai a, Pu Amit Shah-a'n Mizo hlang battalion min pe dawn tih lah chu lungpui chunga chenkawl theihnghilh ang mai nia reh vang vang mai bawk si a. Vacancy sangli lai awm hi a rapthlak e han tih pawh khan rapthlak e, kan rochun hi a rapthlak a ni Pu Speaker. Vacancy tih chu Police, Home Department ah hnaruak sangli lai a awm a, a rapthlak lutuk an tih kha nia. Mahrawh chu nia, rochun kha ni miau si a. Chu chu a ni mai. Tin, kan Police te hian thlamuan awm lo, an en reng reng pawh hian thla an ti muang lo, ah, an fit lo tihna a ni ber ang chu. Tute lak nge maw ni le? Kut vung ber bur, ke veng bur, ke vung ve ve vung ber bur, kan PSO atan pawha kan duh loh tur an la a. Zirtirtu an fate zirtirtu atana an duh hauh loh tur an hnawh lut teuh bawk a. Heng zawng zawng hi kan chhawm a ni. Chuvang chuanin a pawi khawp mai, kan police tam tak hi an fit lo, phat thu a awm lo. Dik tak chuan training an kal pawhin kan minister te PSO thenkhat chu zan khat chiah an riak, a hming chu ka sawi lovang. An hawng leh a, training ti miah loin certificate zuk la a mawle. Chutiang te chu minister ten kan tih duh chhung chuan kan police te hi an fit thei dawn em ni? Chu chu a ni. Tin, Assam Rifle sawn chungchang ah hian eng chiah eng chiah hi nge Mizoram sorkar in tih ve tur kan la neih tih loh te kan la nei palem tih hi file ah ka zawh tir mek a, official takin ka hnen ah a la rawn let lo va. Amaherawh chu an chhuahsan tur ram hi kan la ching fel lo hrim hrim a ni ve bawk a na. Tunah hian hemi AR ram chhunga ram nei zingah hianin. Mi sawmpathumin an LSC an rawn sacrifice tawh a. E, sorkarin nei rawh se, buaina leh harsatna siam ka tum lo ti thei chhungkua 13 kan nei a, a lawmawm em em a, chung ho LSC chu kan sel a ni tawh a. Chutianga ti ve thei lo, show cause notice pek ngai 41 an awm a, chung mite chu pek an ni tawh a. Tin, mi sawm laiin court-ah an khing, sorkar an khing bawk a ni. Chuvang chuan Cabinet-in tun tum sorkar thar hian an ngaihtuah a, engpawh ni se kan Revenue Minister hian he laia court a kal te, show cause notice kan pek te ho te pawh hi lengah lo sawm sela, thingpui lo inpui selangin ram leh hnam tan an tlawmngaihna lo dil sela, tha takin inbia selangin kan ram tan chuan surrender thei an awm nual ang a. tih kan beisei a, chu chu kan hma bak a ni a. Chutia tha taka kan indawr a, tlawmngai thei lo an la awm a nih chuan sorkar chuan a thuneih chu a hmang mai turah kan ngai. Chungte pawh chu chinfel ngai phawt a ni ve bawk a ni. Tin, Pu Speaker kan hre tawh tho mai thei a, vawiin tlaiah hian Citizenship Amendment Act kha a rules vawiin tlai atang hian enforce tur a lo ni ta a, kan unauten an tuar dawn tho tho, chuvang chuan i do tlang ang u kan ti a, keini lo do khan awmzia vak a nei lo. Mizoram mipui aiawhin MP Lok Sabha kan nei a, he bill an pass ni khan enge a sawi kha, Because of the gratitude that we have. We are supporting this bill a ti a nih kha. Mizo mipui zawng zawngin he bill hi kan support tihna a ni ta a ni. Kan aiawha Lok Sabha ding khan a support miau va. A support avang khan, a support loh avang khan awmzia chu a nei lo mai thei. Amaherawh chu a hma an dinna nen erawh chuan a inang lo ta lutuk erawh kha chuan kan Mizo te rilru chu a tina vek a ni. Tunah hianin hemi Citizenship Amendment Act 2019 kan en chuan he Citizenship Amendment hi kan tan hman a ni ve dawn lo va, Mizoramah chuan hman a ni dawn lo va, tiang hian fel takin a danah pawh hianin exemption hi pekin kan awm a ni. A rules lam erawh hi chu kan la hmu hman lo va. Pu Duh thusawi ho uluk deuhin lo ngaihthlak chuanin MP chungchang kha kan sawi a, ZPM hian an MP candidate tur an rawn puang tawh a, Pu Nitea story ah hian a awm a, Pu Richard a, Richard Vanlal Hmangaiha a ni a, hei hi a remchang em mai a, kan chhiar zuai zuai ang a, a hming hi Richard Vanlal Hmangaiha a ni a, a nu hming hi Silal Hmingmawi a ni a, a pa chu Lalzawna, Wing Commander retire a ni a, a nu hi Zorengpuii a ni bawk a ni, a fap a. Pa pu a pa pa maw a pu Doctor Rosiama a ni a, tichuan hei kan hmuh ang khian tiang khian ka rawn tar lang thuak thuak a, tin kum 1978 a piang a ni bawk a ni mah hi. Chuanin zirna lamah hian school hi Saint Edmunds ah school Shillong-ah a kal thin a, Khuangbana College atangin B.Com a zo a ni. Tichuan Mizo, English leh Hindi in a tawng thiam a ti mai ang aw. Chuan Mamkua hian Assistant Manager niin kum 2015 khan early retirement in a chhuak a, contract hna hmun hrang hrangah thiante nen inthurualin an thawk thin a ni. Politics a neihna ah chuan Election Department zpm General Headquarter ah hian Secretary ni lai a ni a, tin Tawngtai Pawl zpm Head General Headquarter ah hian Committee Member a ni bawk a ni. Kohhranah chuan Venghlui Presbyterian Kohhranah thuhriltu leh puitling Sunday School Secretary ni mek a ni a, Kum 11 chhung KTP a OB a ni a, KTP Venghlui Branch leh Venghlui Pastor bialah Secretary leh Leader a chelh ve ve tawh a ni. Khawtlangah chuan KTP a over hnuah hianin Venghlui Branch yma ah Treasurer, Secretary te a ni thin a, Politics a zawm danah yma OB atangin a inhnuk dawk a ni. Politics a zawm dawn hian a nih chu. Tichuan Hnahlan Grape Growers Growers Society te tan Market Intervention Scheme, MIS hmangin pawisa chiang vai bel chhe engemaw zat kha lo hnuh chhuah sak tawh a, pi leh pu te ram hruaitu lo ni a ni bawk a, an hnung zuia ram hmasawnna atana theih tawp chhuah tura ke pen chhuah kha a duh thin a, Mizoram ei leh bar a intoh delh tura a ngaih pawimawh te chu heng te hi an ni. Kan chhiar tho thuak nge, thingtlang lo neih te tih rehna atana permanent farming siam. Lo neitute thlai thar hralh chhuahna tur Organised Marketing System atana pawimawh Rural Godown, Warehouse te ruahmanna changtlung tha siam tih te, Mizoram chhunga thlai thar te value addition atan processing leh a tul anga hma lak te. Mizoram buhfai tho te packaging felfai taka buatsaih a nih theihna atana rice mill siam tih te, Mizo thalaite nawm chen ngawt ngaihtuah lova entrepreneurship lama hma kan sawn chak theihna tura kawng kawh hmuh tih te, District tina JNV School din hi Central Sawrkar Policy la nih angin District thar pathumah pawh din tih te a nei a. Tin, a dangdang pawh artui leh arsa lama intodelh tura theihtawp hmachhawp tih te a ni. Kha kha MP chungchanga rawn sawi zuai lai khan kan MP berin support mauh mai si a tih vel a sawi lai khan MP tan hian candidate MP pawimawh zia kha rawn sawi lo nangin MP tur hi candidate an rawn pho chhuak tur a, an rawn campaign na chho viau turah te pawh ngai ang aw, a remchang em mai a kan chhiar nghal a ni. Engpawh ni se a ni a ni zo tawh a, keini kan ram chhungah hman a ni dawn chuang lo va, chuvang chuan hei hi chu tih vak ngaihna a awm chuang lo va, kan lo kal tawh dan leh thil kal tawh te pawh sawi sawi a tul tawh lo va, a nih nain min nang ching tawh a, tun dinhmunah hian kan ding ta a ni. Kan duhthusam erawh chu a ni lem lo hle tih kha hre mai ilangin a thain ka ring a. Nichina rawtna lo awm kha kawng sirah hian eng emaw chen hi huan emaw lo emaw kan nei dawn pawhin i vat thleng lo teng u kawng hi chu kawng chhak lam leh kawng thlang lamah hian reserve i siam teh ang tih rawt dan kha a tha hle in ka hria a. Department te pawhin lo chhinchhiah ta se langin kawng ko chhak lam leh kawng thlang lam hlam eng emaw zat chin hi chu huan a nih pawhin inpe tel lo ila, lo a nih pawhin rawn vat chhuak lo se la, kha kha ram ngawiin dah ila, sam sam a ngai dawn lo va, a thelh mai dawn a, a min tur te a veng dawn a, a daihlim dawn bawk a, sik leh sa a venghim dawn bawk a, kan ruah tui thlengin a tipung dawn a ni. Tin, hemi kalkawngah hian herhse te hi kan state tree a ni a, han phun vek mai thei nghe nghe ilang chuanin a mawi em em dawn a, herhse kut te pawh kan la hmang duh mai thei a ni. Khatiang kha nia vangin a kawngkam te pawh hi enge kan phun ang tih te pawh hi ngaihtuah tel a tha hle a, kan Tourism Department te nen ngaihtuahna lo seng tlang sengin a tha viauin ka ring a. Tin, hmunphiah hi nia kan sawi leh thin a, i ka chhang tawh dawn lo vawiinah chuan kan inchhang tam tawk tawh a, ka sawi duh awm chhun chu Pu Speaker, kan pi leh pu ten hmunphiah invuak hi thil thiang lo an ngai a ni. Nupui te vuak nan te, pasal te vuak nan te, fa te vuak nan te thiang reng reng lo a ni. Chuvang chuan Hmunphiah hi invuak nana hman vak vak chi a ni lo tih kha lo hria ilangin ten nakuma engtin nge intih zel dawn tih pawh kha kan hotuten an la ngaihtuah mai turah ka ngai a, kan rawn a nih lem loh chuan rawn inrawlh vak kha tum lo mai sengin an la ngaihtuah fel mai ang. Tin, kan sum a tlem hi kan ti leh thin a, a dik a, amaherawhchu chu engatinge kan sum a tlem? Kum dang a tlu a phak tak loh tih tih ai hi chuanin engtizia nge kum dang pha si lo, kum dang aia sumpuk tlem bawk si, leiba tlem bawk si, chuti chunga plan outlay hi kum hmasa aia tamin dah tlat thei le tih te hi min zawhawm zawk tak a nia. Kha lam kha min zawt tlat lo zel mai a. Chuvang chuan kan budget chhunga mi kher hi chen kan tum lo. Hei tunah pawh hmanni ka sawi a, Disaster Management hnuaiah Fire and Emergency lamah crore 40 chu min lo bawk sik mai a. Tikhan kha kha kan budget ah a tel kher lo, nakinah revised estimate ah te chuan la rawn lang mahna. UDNPA ah hian tunah kan Finance Minister in chin lawk khanin min rawn ti a. Hei crore 25 pek tur chu ka nei nia, an ti fel thuai se zanin ah nge nge naktuk ah election an puang mai thei a, zain ah an rawn thawn thlak hman chuanin ka lo peng che rawn ti leh mai a, tichuanin an han buaipui a kan official ten crore 25 pawh vawiinah hian kan dawng leh mai dawn niin kan inhria a. Tun Pathianniah khan Presbyterian Kohhran chuan ring lo mite hi Pathianin a mite tanpui turin hmanrua a hmang thin tih kha kan zir a ni. Babulon sawrkar hnehtu Persia lal Kura chu chuan Juda te tan pawisa a pe teuh a budget atangin. Saltang chhuahna tur khan tia chungte pawh chu kan rilruah hian a awm. Delhi sawrkar hi Pathianin kan tawngtaina chhanna atan min hmansak mek pawh a ni maithei a ni. Kan duh tawk ang a. Aa hmunphiah chungchangah chuan kha a rawn sawi tawh a, an chhang tha peih vak tawh lo va. Tin, budget ah khanin budget a lang lem lo, a tla chawp a, an rawn pek tur a kha tam tak a awm a kha a rawn sawi nual bawk a. Chuvang chuan budget a tlem a tlem tia iak iak a kha a fuh ber lo mai thei ni tih te pawh kha a rawn sawi tel ve bawk a. A ngaihnawm viau mai tiraw, a duh tawk phawt ang kan video kha a lak loh lai khanin chiang lo deuh te a awm a, engpawh chu ni se kan han siam tha naw naw a. Tichuanin vawiin a an sawi tho mak a chu a topic ah hian tlemin a Percent deuh a, Pu Robert Romawi Roy te ina a grass phah thin, a football field siam thin ti mai ang. Ama hnuai lo nih deuh avangin chumi tling loh thin na chhan deuh nia lang te leh a sawi fiah thei ang in a rawn sawi fiah video hi rawn lang dawn a, heng te pawi duh chuan a en nghal thei ang aw.